Vantawng Official Channel thlirtu zawng zawng te vawiin hi Mimkut thla September ni kua thaw leh ni kum 2025 a ni a. Social media lamah kan lo hmu a, Saipum khawtlang hruaitute chuan tun hnai mai khan sanghal thi, sanghal paruk leh tangkawng pakhat hi an hmu a. He mi chungchang hi thil thlen dan chiang zawk a hriat a thain kan hria a. Tunah hian Saipum Branch yma President Pu CS Lalthlamuanga kan be dawn a ni. Pu Muang chibai le. Chibai le Pu Tluang aw. Kha a inkhaw ramah sanghal thi paruk leh tangkawng thi pakhat in hmuh thu kha social media te kan lo hmu a, kha kha kim chang leh chip chiar zawkin mipui hriat turin report min han pe thei em? Aw ni e, hei kar hmasa zirtawp ni khan kan nau tuirial a thawk ram her lian a, Chu chu chakai mai chher chhut turin a uite nen an kal a. A uite khan a rim an hria ni tur a ni, an han bo a. Tichuan ani kha a han kal ve ta a. Satel emaw, tangkawng lampang emaw eng emaw an hmu niang a, a ti a, an han en ta. Chuan ngaiteah khan a bu an chhep pah khan saruang chu an han hmu ta a. Inhnaih te te a bu sir lawk lawk ah hian a lian pahnih, a nu pakhat leh a pa pakhat a ni ta a, chuan a bu chhungah chuan a naute pathum, chhun thum ang vel lek lek te hi an lo thi bawk a. Tichuan ani chuan heng laia kan wildlife a thawk Saipum khaw chhunga mi te hnenah khan phone call hmangin a han report a, chuan an pute lam khan lo zuk en tur khan an ti. Marawh chu a tuk inrinni khan an rawn en ni ngei turah ka ngai a. Keini Wayman a kan hriat ve hi chuan Pathianni kha ni daih tawh Pathianni zan khan. Marawh chu a hmutute kha a ruanga kha thlalak te an la em, video te an nei em, engtin nge an tih tih laia kha kan zawt a, chuan an lo eng lo ngei a, thlalak te khan lo nei ngei a. Khami ni zirtawp ni pawh khan a rim a lo chhe tawh ang reng a, a lo nam tawh a, amaherawh chu a lian te phei kha chu kha thlalak a kan hmuh ang khan a la pum luau mai a, a lung erawh te a lung erawh te chu a awm tawh a, a naute phei chu A pum lampang te chu an ei hek nasa tawh a maw? Tin, ramsa hian an lo tlan ve bawk niin ka hria a, tangkawng leh tih vel hian. Chu chu kan hmuh dan nia inhnaih te te. Hei a bu chhep chhungah pathum, a sirah a sir chiah pahnih. Chuan chu aia hla deuhah pakhat a lian a pui ve tho. Pen chumi atanga pen za Sawmnga bawr vel a ni ang em aw? Chutiang velah chuan pakhat kan hmu ta tel bawk a. Chu chu kan an hmuh dan tlangpui chu ni e. Umm. Khalai kha engtiangin nge in han buaipui zui dan a kha kha vawiin lamah te pawh khan in zuk phum tha ni awm tak te khan kan lo hre deuh a. Aw. Ni e hei forest lamin an lo hria a. Scholarship a DFO atang khan ACF Pu Jonathana ho khan an rawn chhuk ta a. Scholarship a MJ Pu Manghaka te ina leh Pu Zai ten an rawn zui thla bawk a. Chuan Veti lampang atangin an rawn chhuk thla bawk a. Chuan YMA atangin keimah ka kal a, chuan Village Council atang khan BC1 Secretary leh VC2 atangin Pu Tanpuia Vice President leh Secretary an rawn kal bawk a. Tichuan Chinai te nen a ruanga kha an an aw kan zu phum bo a. An ni khan a sample tur ang kha duhthusam phei chu lo awm tawh lo a. A ruh hlang ang a vun eng emaw tawk kha a la awm a, khang vel kha sample atan an pack a, chuan an hawn leh. An hawn ta a. A, an thihchhan hi eng nge niang tih kan hre thei mai lo va. Hei a bul velah ṭek den a awm em kan tia, ṭek den an hnu hma te a awm em, a bu chep inhnaih te te a thin ni sia kan tia. A chhak lawkah chuan 132 11 hemi tuirial switch it bawk tlang kha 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 a kal a, ban hnuai chiah a ni ta a ni. Ni pawhin a lei an lakna maw? Chumi zawlah chuan a ni ta a, a pik tha ang reng khawp mai a, an thihna hi. Marawh chu Trek hnu hma leh engmah kha a awm lo va, hrai a ni angem kan tia mahse hrai han ni turin thawh hma leh i lo vel engmah a awm chuang bawk lo va. He lam hrim hrimah hian buh ching khatiang ang ching lo nei ang chi kha kan awm vak lo a ni. Chu chu a tlangpui a ni e. Umm. Chuti nih chuan enge rin thu dan in nei thiam em? Engvanga thi nge ni thei ang kha? ASF te pawh kha Thil ni thei a ni angem tunlai Mizoramah ASF a lar khawp mai a. Aw ka rin danah chuan maw i khami hma bek tuna mi an hmuh hma chawlhkar hnih nge a ni chiah kha hre tawh lova chumi thlang kilometer khat velah chuan sanghal thi pakhat an chhar bawk a. Amaherawhchu kha kha puan zar a awm lova keinin khawtlang hruaitute ah thlen a awm lova tun hnuah hian Hemi paruk kan hmuh hnu hian an sawi lang ta chauh si a. Chuvangin keini rindanah hi chuan a hri ASF ang chi hi ni mai ang em aw kan ti a, khatiang ang damlohna natna nei lo se a bu zawlah tiang zah kha an thih kan ring lo. Engmah hnu hma dang Kut han thlakna leh khatiang ang kha a lang bawk si lo anga tiraw? Umm, engmah a lang lo a. Umm, a mak em? Enge in ngaihdan Pu Muang? Engtin mawi tih? Khatiang thil thleng kha thil mak ve tak a ni thei em? Hman deuh pawh khan Mizoram chhim lamah khan a awm tawhin ka hre deuh a. Umm. In hre ngai em tun hma kha lai ramah? Tun hmain ka tiang kha kan hre ngai lo va maw? Umm. Umm, nikum lamah te pawh saw lampang kan khawpiah ramri Cachar ho nena kan ramri lamah sawn pahnih vel chu kan Village Council Secretary khan pahnih vel chu kan chhar a tih thu min hrilh bawk a. Umm. Tikhan hei sanghal thi ang chi hi chu A hliam emaw eng emaw te pawh a lo ni thei a, marawh chu a dang ho hi kha chu tuna mi ang hi chu tun hmain kan hmu ngai lo. Umm, khatianga a rual khat ang deuh i ti mai ang maw, paruk lai mai han thi khatin tangkawng thi kha a awm bawk tih te kha sawi a nia, kha kha eng nge? Aw, tangkawng kha chu chumi an thihna tlang let liam lampang an thihna atang khan kilometer khat a tling em aw ruam awm ta a, lui a awm ta a ni, lui te chu chu chak ai chhit chhit tura kal te khan an rawn hmu an rawn hmu a zanah maw a inkaihhnawih phang em tih lai kha kan chiang bik lo a ni. Aw aw ni e, khalai kha social media lamah khan kan lo hmu a. Tichuan Pu Muang, inkhawram velah khan sanghal kha a la tam tihna a ni hrim hrim em? Aw, ramsai chu aw an la awm ve nual mai aw. Sanghal mai lo pawh maw? Umm, sanghal mai lo pawh heng sazuk te pawh, saza te pawh hian awm ve nawlh nawlh thin. A chhan chu Pualreng Sanctuary atangin kan khua hi hla lo te a ni ta a, Tuirial dungah maw? Umm, chung chu Kha sanghal te pawha pual reng sanctuary atanga rawn tla chhuak an ni thei angem? Ka rin danah chuan chu aimah chuan helam Cachar lampang a hnaih tawh mah mah a, hemi kan boundary tuirial dungah maw kan thlang lawk kha Assam a ni tawh mai a, Dolakhal te Pathian tlang sawmi Khawbawn tlang kan tih sawlam atang sawn nghal rual sanghal kan tih ho hian rawn phei deuh ber a. Aw. A chu tar mi te pawh chu ni ve thei a. Umm. Tun September, August buh rawn thleng chho tur ang hunah hian heng nghalrual ho hian rawn lar ve thin a. Aw. Umm. A ni tak chu. Nghalrual inlar hun laiah khan nia khatiang anga amarawh chu tun hma lam pawn an rawn inlar a nih pawn ah a huho a paruk vel lai mai han thi tawp mai kha chu tiraw engemaw khawp mai aw chhan engemaw deuh tak chu a awm tih kha a hriat mai a ni e kha nangni ram vachal deuh te pawhin niin kan ring a keini ngawt ai chuan in ngaihdan a te kha mipui hriat a khatia han puan zar a kha a bengvar thlak ve a Mizoram hmun hrang hrangah hian A khatiang ang kha hman deuh ah kha ni e, hman deuh kan tia a ka sawi fiah chiah thei ta lo khawi lai hmun nge tih pawh i sanghal kha a thi nual tawh ni khang ka hria maw? Chung te pawh chu rilru ah a lo lang a chuvangin thil thlen dan a kha han zawh fiah che kha kan han duh a nia, pasal tha. te bengverh lampang thil te pawh niin kan hre deuh a. Tichuan report min pekah khan han sawi hmaih emaw nih loh pawhin a hnukhar nana han sawi duh hrim hrim te i nei em? Kan nei em em chuang lo a, amaherawhchu tunlai chhanah hei sangha zawnga sangha mana ei zawng te kan awm nual ta a, khaw hran hran atanga lo kal te pawh kan awm a, Tuirial dungah hian sangha mana kal hi kan awm zeuh zeuh a, khatiang ang rawn kal ina saruang ang chi sat a tlaw an hmuh pawhin tun September thla chhung hi chu tuman lova an thah emaw thang awk pawh lo ni ta se. Saipum khaw chhungah chuan lak luh phal lo. Ti kha Village Council khan order an chhuah a, thu leh awm hma chu September thla chhung hi chu maw. An tuna mi kha an thihna chhan kan hre lova eng nge niang kan rin dan chuan natna eng emaw nei lo se a rualin khatiang khan an thih ngawt kha kan ring lo a ni. Chuvangin he heng laia tuirial dunga Sangha mana rawn kal eng emaw Aizawl lam atang te pawh ni se khawi lam atanga rawn kal te pawh kan awm thei. Khualkhua atanga lo kal te khang te khan hetiang ang kan lo hmu nih chuan yma hruaitute emaw Village Council ah emaw hriat tir ta ila thuneitute thlen vat ta ila chu chu kan ram him nan leh kan damna turin A, a tha ang kan tia, chu chu mitin tan, mitin lo hriat atan kan han kan sawi ni rawh se aw. Awle, a pawimawh khawp mai khalai kha ni e, eng emaw ASF khalaiah te a la len loh phei chuan i khang lai bawr velah maw ASF te lo ni palh ta sela a pawi lutuk thei dawn a, khalai kha a pawimawh khawp mai eng pawh ni sela kha report felfai tha takin min pe a, kan lawm lutuk e aw. Ka Hei ka ha lutuk a kan ram kalna ka la ding a. Ale ale. Kan lawm e. Ale ale.